Kan Chief Minister chu Pu Joshua Kap Kima bak tawngin a tawngtai chilh leh ta hmiah mai a, engtiang nge tawngtai lo en phawt teh ang, ka la en bik lo a ngaithla ho ang u aw. Thuthlung ka lo pawisa ang che, lei hmun chinga chu nunrawng awm nge khat ta si a, I hit a greater road praise the Lord Ka pa ka va lawm teh lul em, Fanau malsawm that brethren mai ran rual malsawmna te nen Ka pa kut kawih malsawmna te, Aw ka pa ropui leh thiam vawiin ni hi ka va lawm teh lul em, Ekhai a mak khawp mai hei. Pa hnenah hian ka lo hlan char char che a, khatia khawpui hma vawiin a chhum zawng zawng min hrilh a, i puan chhuah ka lo hria a, tah chuan i hming te pawh hi mi tam takin Vulluai te pawhin a mi tak tak Zinzin Temple kan lut vek pawh tih lai pawhin mi tak tak a i pu lo duhawm a hi a hming chu he duhawm ang tih ka hlau lutuk. Kan ram hruaitute reng reng hian mi awmzia awm vek. Chuvain a hmingte pawh hi thla ka ngai ang tih khawpin Bulluai hnen pawh a lo sawi tawh a nih kha. Chutih laiah chuan i mang au rei ka beng a lo thleng a, tah chuan zingah kan nu hnenah e vawiin ni chu Lalduhawma hi a pa tur a ni. India. Gabriel Ropui in tap zawih zawih kan nupa in i tan mittui sei kan tap a. Chutiang chuan hun a lo kal zel a, min hmuh tir a thil em em a, ka hmah te in i rin lar a, i rilru leh ngaihtuahna zawng zawng pawh kha Paula rin thlarau thianghlim in hmuh tir vek a ni. Awle tawng hriat loh neuh neuh tel tam khawp mai a, a thusawi khi ring tha reng lo pawh a hriat thiam a har a, a thu beng vak thlak teh luat chu sawi lem lova Lalduhawma hi tunhma atangin Pathianin a lo ruat lawk a nia a, chutiang khatiang atan hian kan tawngtai ngai a ni tih lampang chho kha a sawi mek zel a ni. En zel ang aw. Chuvangin tunah hian hetiang hun ni hmu lo ding ta hi ka pa hian duhsakna aw ka pa Elohim hian duhsakna malsawmna a khum tir reng hrim che hlau reng reng suh. India khua leh tuichhanna lah khan enge nih chunga lo thleng kha i huaisen em em. India ram chhan tur chuan mi huaisen vawr tawp i ni. Tunah hian enge ni he thu hi hmun thar ngaihtuah rawh. Fuihna, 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 ka pa a kutah hian thil tih theihna pena hriak malsawmna te, ranrual malsawmna fanau malsawm te. Abraham hnenah chuan, Abraham, nang mite tana malsawm niang che. Tu pawh nangmah malsawmtu chu malsawm a, nangmah a chherawhtu pian chu an chherawhtu a ni ang. Nangmah tuna beitute zawng zawng hi awmte te Zoram zawl nei ti reng reng hi zawl nei vak vai mai mai ni. Heng thu leh hei engah mah ngai suh, chibai pawh lo buk suh. Awle sensitive point a rawn thleng ta chiah mai. Zawlnei awmte a zawlnei inti vak vai mai mai te tih a rawn sawi a. A tan lo ta viau mai a, awmzia chu hei hi Pu Joshua Kapkima hi Pu Duhawma lam tang, Pu Duhawma support tu a ni tih a lang a, Pu Duhawma support ve tu ni lem lo, Zawlnei tia kan lo sawi thin a, mahni Zawlnei inti em phei chu ka hre lo a, Zawlnei awm te a erawh chu a rawn pe ta viau mai a, chuvang chuan tun tum hi a hau hrep dawn emaw ka ti a, a hau dawn lo, a fuih dawn a ni. A hriat ta viau mai chuanin sawi tawng khanin hei kan en zel ang aw, minute khat bawk vel chu a la awm e, tawngtai hi minute li dawn a nia, lo en chhunzawm zel ang. Did be the broken bread to your faith. Ka pa Elohim hian a hmai em em che a, tunah hian i nu nen hian awm ngei ula ka duh hian a ni a, ka va lawm em, ka va dawm em, Pa Elohim a hruai zel ang che. Hun lawm Gaza Senthan a nia ka tanpui ang che, mi tang te hnenah chuan sawi ru, thiawm te hnenah chuan lo lang ru, tia ram nung ding tur leh Lalpa ram Zoram tir tawh hnu luatui ka hum in mite tana thuthlung ka ruat a che tia nih chu Israel tantu chu i va hruai tawn e, i hnu dah tawn bawk ang. I hit a pressure drop every ka pa ka va lawm teh em that dinner vel hrisel a tha in hrisel a tha in Lo dam vawng vawng che, nai fana rawh ral, i tu chuan theiin ka pa Elohim khawngaih takin nai thlarau thianghlim hriak thar ti la, lawmna leh hlimna leh theih lo rawh, nunpui ka nei ta, thlamual leh lawmpui khat a va ropui em ti turin ka pa a tu leh fate zawng zawng te ka pa nangin hriak thar rawn ti ang che, ka pa kan lawm e, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e, Hallelujah, our Bless. A tawngtai zo ta reng mai. Engtiang a han comment tur nge pawh ka hrethiam lo va, keimah mi mal ngaihdan ka rawn sawi lawk ang a, kei chu hetiang lampang chi ka awi zawng a ni ve vak lo va, ka va haw lem phan pah chuang lo va, min tawngtai sak dawn ta se Tawngtaina zawng zawng chu ka awih vek lo ang a, mahse ka lo dang bik chuang hlei lo ang a. Chungte pawh chu nihna chin a awm ve ka ring a Pu Duha chu. Comment thenkhatah chuan zawl nei awm te erawh kha chu a hlauh viau kha tih te pawh lo awm ve a. Nia, hmai chhana min tan lo tu leh min hau hrep tur tu han dawh hle hle kha chu thil har ve deuh mai tur a nia, mihring tak chuan. Eng pawh ni se ka sawi tur angin hetiang lampang ang rau deuh lampang hi kei ka za za ka pawm ve lem lo a, chuvang chuanin ka sawi thui vak lo mai anga amah chu za za ka hnawl ka tihna ni chuang lo nia. Chutiang deuh chiah chuan Pu Dawh pawhin lo dawng sawng ve mai ni tur ka ngai a, a tha ber zawk chutia malsawm tawngtaina han nei mai thei a, han hmuh mai thei a awm hi a tha a ni tih kha khaikhawm nan hmang phawt mai la tha awm e. A hau chiam dawn emaw ka ti a, hau chiam lo tlat mai tawh. Naktukah mnf lamin petrol ban an buatsaih dawn a, hemi chungchang issue ah kan hre vek a, FCAA chungchang te pawh boruak hawt chhoh lai nei vangin leh ram leh hnam lampang boruak a rawn rik avangin an hau deuh turah ka ngai a, ka mit a la zawr mai a ka hmuh tan tih khan mahse ka beisei ang em em chu a ni ta tlat lo mai. Le he video hi lo en phawt teh ang. Hello, hello, VC Formation Center atangin khawtlang mipuite sawmna leh hriattirna hriat tur kan han puang lawk ang e. Naktuk ni 28 hi kan khaw tlangval, tlangval Lalsangliana birthday a ni a. A birthday puang hian amah duhsaktuten Bawktlang khaw mipuite ruai min thlehsak dawn a. Naktuk tlai tan nia buai hi thleh tur a ni dawn a ni. Khawtlang mipui zawng zawng te. Awle vawiin hi Taite birthday nia October ni 28 maw chu chu a lawmna te pawh buatsaih zanah te pawh lawmna an buatsaih dawn a ni zanah khan a live a ka lo screen record a mahse ka hmu leh ta lova ka lo delete leh tawh nge mawni chuanin an khawtlangah pawh khatiang khanin ruai an ṭheh dawn a ni ama sum leh pai ai mah chuan a fans te ho Tangkai hle mai. Aw nizana a live na a birthday program tur a sawi na chu ka lo hmu leh ka hmu chhuak leh si kan en leh lawk dawn nia aw. Ka live rei dawn lova minute sawm hei dar 11 ah hian kan dah ang. Umm inhriat theuh angin mi zaruk kan tling chho tawh a, sawi tur ang te kan sawi chho mawlh mawlh ang a. Naktuk October ni 28 hi hei naktuk a ni teuh tawh darkar khat leh tlem chi a awm tawh. Ahh he khawvel. Sual leh buaina kara ka lo ti deuh He khawvel sual leh buaina kara mi kan insel luai luai na te thenkhat kan infak ve na te ahh thenkhat hmel tha deuh te thenkhat hmel tha vak lo te thenkhat hang deuh te ngawi deuh te kan lenna khawvela ka lo pian ve na ni. Ka vawi 25 na tur piancham vawi 25 na tur naktuk hi lo ni ta reng mai a, hei darkar khat leh minute ruk chiah a awm tawh a, umm tlak duah zel a dik chiah. Tichuan birthday lawmna hi ahh keima fans group te hmalakna in umm City Sky Hall Saiza Hall Arcade Tan hrilah khan kan hmang dawn a zan lamah chhunah chuan kan luang chhuak dawn a, chu pawh chu ehh fence te pawisa thawh tling khawm kha a ni a, a ropui hlih a ropui thin hle mai naktuk ah luan chhuahna hmunah kal kan tum ang a, a hmun kha ngaruak ka en loh chuan ka hre leh mai lo ka thluak hi chak lo lutuk a buaithlak umm in zavaiin naktuk zan birthday lawmna ah hianin ehh. Lo kal turin ka sawm vek cheu a, duh duh a kha kal thei a ni a, aw duh duh kal thei ni tawp mai, chu chu umm bus te kha a awm dawn a, kalna tur ka nei lo ti tan pawh khan bus te ahh chuanna tur a awm dawn a, bus ah te khanin a chuan theih dawn a ni tiin lo hre dawn nia aw kan lo hre dawn nia in zavaiin ka sawm vek cheu a ni aw tuna rawn view tu zawng zawng te rawn view lo te pawh rawn view lo te pawh hi ka sawm tel vek bawk cheu a ni aw. Chuan hei zan inah khanin KTP Lily Veng branch Lily Veng North branch ah ka han zai a ah Lily Veng North a nih chu aw eh an fel khawp mai nuam pawh ka ti khawp mai a in thian te in unau te ah in hmelhriat te hmelhriat loh te pawh in duh duh kha rawn kalpui a rawn sawm theih vek a ni lo tuk zanah hian maw an duh apiang tan a rawn kal thei a. Hei keimah hnen atangin gift te pawh in dawng ve dawn a nia aw rawn kal te kha chu tam theng ber in lo kal dawn nia ka sawm vek cheu a ni a mal te te in sawm hi har a buaithlak ve chu vangin hei hi sawmna puitling ah min lo ngaihsak hram dawn nia aw. Awle kha lo pawh kha sawi nual a, amaherawhchu birthday programme bik a sawi kha ka rawn tar lang zawk a, a lawmawm khawp mai ka rawn tih dan chhan chu kan youth icon a nia, kan youth icon a title a pu satliah mai ni lova pu chhuak zo tha ka ti a, chhan chu mipuiin kan lawm chhun zawm a, kan back up tha bawk a, fans te ho an fak awm ka ti a, hetiang hian in support ang u, a zawng zawng hian thil hi theih vek loh nangin amaherawhchu hetiang tawk an awm hianin kan inngaihlu thiam chho tawh hle mai tih hi rawn lang leh thin a ni, ngaihlu tlak hian i awm chho zel ila, inngaihlu zel bawk ang u tih kha. Ka han sawi ve chak hrim hrim a ni e.